15 artui. E. E Zopari chu a u t-shirt ha hei khawi lampang t-shirt nge Mizoram a tribe fiction ho ni kha khi maw hnung kha e hei school an kal dawn a a u t-shirt a ha dawn ni hi a u kha nga tinge chhuah daih breakfast nen enge awmzia bawiei ball hi chuan vawiin ah hnai thawk dawn em vawiin chu driving lesson a awm em e i free top vawiin chu vawiin chu nangmah in enkawl nan hmang rawh aw. I u chu sang ta hle mai a, khawimaw kan teh chhin teh ang. E, khaia dar kan thleng tawk tawk. Hemana chuan ka hnar chung i ni ka tih thin kha i la hria em? Hostel in kalin ka la hre reng. Nangmah pawh ka teh thin che, ka khabe hnuaiah chiah hian i awm thin. Khawimaw i keng chin ngei ni lo kan ve teh. Baby kawngkhar khan nem khar zuai. A, kei ai ni lo sang leh hrep tawh a nih hi khawimaw. Two inch dawn in i sang tawh a nih hi pheikhawk phei chu bun la chuan high heel phei chu bun la khi ah khi a ni ve tawh dawn a nih hi in lo lian tawh hle mai a kan inkaih dem dem lai te kha va ngaih awm ve tukin eng nge khai breakfast eh tui em vawiin school nuam deuhin va kal ula tha deuhin class te va attend tha ula aw nang tlai lam eng nge program ngai thawk dawn gym i nei em eng a. Kan bai bai chhuak lawk ang e. Kan in love you bai bai tawh nang a, kan en liam veng e vawiin chu. Eh sawtah a maw sen a khalh dawn a. Tukin Zopari thian te an rawn lam lo a, a u in a phur dawn a ni. School hi an inchei lo thei khawp mai a, t-shirt leh sweat pants hi ni mai a, a vawh deuh leh sweat shirt nen. Eh hei school bus pawh kal mual mai mai. School kal hun lai a nia, kan veng school bus. Umm. Sawnai sawn ka lei kha nikum ami ka hman ban a la awm reng a vawiin chu ka thiar ang te ka tia bye rawn phar neuh neuh mai umm rei liam rawh se. Awle keini pawh hei a pa nen kan han insiam a Home Depot lamah kan hmuh ang hian pangpar te eng eng emaw ah kan han kan phun tur kan han lei ve leh lawk a ni hei uite kan hruai bawk a. Hei kan pot lei pawh car hnungah kan mut zur a chung kan hawng tawp a lian lutuk a biscuit te kan hruai bawk a home depot ah enge pangpar chi hrang hrang an zuar hei hi cherry blossom kan tih ang kha ania japanese hei a mawi lutuk a hei hi an han lei ve bawk a ni. Awle hei ti hian kan han inphur haw ang a tichuanin a phun theih theih te hi heng hi kan han inphun nghal ang a tin hei inchhung lamah pawh thlai an lo tiak nasa tawh mai a. Ahh kumin May thla chan ve vel a phun chhuah tur tomato te hmarcha ahh sam chawk chawk te tih te hmarcha ah pawh chi hrang hrang hei iskut te tikhan kan ti chawr tan bawk a heng te hi May thla chan ve ah kan ahh kan inphun chhuak thei dawn chauh a ni e khai hei uite pawn nuam a ti nasa mai a vawiin chu biscuit te hi vaccine lak ni lo ni leh tawh a ahh doctor appointment a nei a. Khua hi a that lai takin kan va kalpui dawn a ni hei motor ah tunah kan chuang chen a e khai hei a tlan thaw nasa mai a tukverh han hawn loh hi chuanin a rui ve deuh tlat thin a chuvangin tukverh ah hian tihian nghet takin a zuan chhuah lohna turin ka vuan a a doctor panin kan han tlan zel a tichuan zan in tlaiah kan thenawm te chu ei tur kan nei a chungte chu kan inbuatsaihna te leh kan ei ho te kan thlir chhunzawm zel dawn nia. Aw hei vawiin chu a khat tawkin ni lang a a chang leh ni lang lo a zan inah kan sawi tawh ang khanin kan thenawm te ehh biscuit te thiannu ti tawh mai ang hetlai a saw sawmi in neitu te saw ah chaw ei turin an rawn kal dawn a zing lamah pangpar te an rawn deliver tawh a parin tunah hianin ah tiramisu siamna tur a tui la dawn a ni par vawiin hnai thawk em. Eh, dar zat atangin i thaw dawn. Eh, biscuit hi chu a va ko sim thiam ve. Dar zat atangin hai thaw dawn kha. Enga? 5:40 to 8:30. Eh, 5:40 to 8:30 mo. Hmm. Tuna enge i tih dawn? Eh, han lut ula. Biscuit te kha chu luh tir ve suh aw. Nangmah khan han lut la chhan chu ar a um vak zel a tha lo. Hei ka rawn lut leh ang. Aw ping tan te khan hello phawt la. In lo dam em te han ti la. Umm hetah basket ka dah sa tawh maw a chuanin han hawng leh la nichinah lo thu a ar kha chuvangin ka la lova lak ka tum vek tawh a ai khaw mai tin chu a va pui thiau thiau ve le umm ar a lo la thu a a lo tui mek a ka tih na anih chu a la awm em engzah nge awm dawn e a va tam ve khaw emaw wow engzah nge a blue leh englo hlir an tui khawm. Six an awm. E paruk an awm a hetah engzah nge hei hi Three. Pathum hei hi pali hetah pahnih em va tam ve vei enga e an lum maw nichinah thu reng a ni. Emaw e vawt leh vawt lo te an ni maw e a hmul a kai elaw umm ngah tawh hle mai a zavi chu chhiar pawh kan chhiar seng tawh lo ni hi tiraw vawiin chu tam tawh em mai chhiar tawh lo mai ang kha khan eng nge i siam dawn kha. Artui ka siam dawn. Ninang, eng nge siam dawn kha kha khan? Tiramisu. Umm, tiramisu kha khawi ram dessert nge? Italian. Umm, Italy rama i awm lai a, i tui tih ber kha ania tiraw? Umm. Like let them out here. Umm, a pan an en tifai dawn a hei. A chhuah tir ni hi Orpington te. Go freedom. Umm, nuam an ti kher mai e he, nuam an ti lutuk. E e e khai. E hetlama biscuit te leh nuam a ti bawk. Zo, zo i, i pan dah engzah nge ti? 15. 15. Engzah maw a? 15. 15 chu Mizo tawngin engzah nge? 15 chu engzah nge? Chawmpanga artui. Eh. Kan khai lut ange aw tiramisu kan siam ange. E hei a tam hle mai a hmun te awm a nih hi zoe thil lak ah chuan tiramisu kan siam ang a then chu bal deuh a nih hi pawimawh tur ah ngai ang e hei Orpington te in a pan a ti fai dawn a a chhuah zalen a nuam an ti hle mai a va nuam awm ve Orping. Awle hei artui nen inchhung kan han lut a, Amos a hna bang a lo haw chiah ni awm tak a ni a, hei a lukhum a hnathawhna khum thin te pawh a lo la phelh lo a, tichuan a pa in coffee min han grind sak lawk dawn a ni, tiramisu siamna tur. Aw hei Mizo coffee ah tribe blend coffee kha hei hi a strong a nia French roast a intia chu chu an neih rau rau a, a strong zawk a nia hei hi a siam chhuak tu ten Min pe a, ka haw dawn khan hei a pan a rimtui tul tuk a, you like the smell right? Smells so good. Umm a rimtui lutuk a ti nih chu hetah hianin hei a coffee beans ho kha a her dip dawn a ni. Hetiang te te beans hi ni ta a ni e, biscuit te pawh a rawn inrawlh ve nasa mai. Tiramisu kan siam dawn a, vawiin chu tir. Smell how good it smells. Wow wow it's top class ah. Very good. A pa pawn an ni hnam hi coffee in thang an nia tui ti ngawih ngawih mai ni. And now we're gonna use it in the French coffee machine. Actually, it's Italian, but Italian, yeah, but French style French too. style. Yeah. Awle hei kan coffee chhuanna ang ho hi Amos pi leh pu ten Italy tanga min pek a ni a, French ho pawhin an hmang tho a, chuvang chuanin French style te kan han ti deuh nang a, Italian ho atanga rawn chhuak zawk a ni, a siamna tak hi chu chuan tihian hei a pa in an siam ang a, chuan tiramisu siam nan a pawimawh em em a, coffee tel lo hian tiramisu kan dessert siam tur hi a siam theih loh a, chuvangin Mizo coffee hmangin kan han siam dawn a ni. Aw Mizo coffee her dip te hei ti hian a pa in an chhuang ang a. Tichuanin tiramisu siamna tur coffee kan neih hunah tiramisu kha Zoparin a rawn siam thung dawn a, tlem azawng chungte pawh chu kan thlir chhunzawm zel dawn nia. Aw tihian a pa erawh chu coffee te a siam zo tawh bawk a, ar intifai turin pawn lamah min chhuahsan leh dawn a ni. Aw Zopari te biscuit te an la fiam a, hei hi zanina kan thenawm te heta pangpar min pe tu te an rawn kal huna kan ei tur te an ni a, a thlai hnah lampang hi kan sil fai tan a, chuan tunah hian tiramisu ka siam dawn a hei hi ka hmanrua tur te an ni a. Aw tichuan hei hi Mizo coffee tribe land coffee nen ti hianin tiramisu kan siam dawn ni hei kan hmanrua tur hrang hrang kan nei tawh a. Aw hei tiramisu kan siam tan dawn a. Zopari hnathawk tura kal vat angai vangin min han pui zawk dawn a, min pui min pui rei vak hman lo a, tiraw zo kha kha min mix sak anga a bak chu ka lo ti mai anga tiraw umm rei lo te min han pui zuai dawn nih hi dar nga hnathawk tan tur ni si a tihianin Kha kha mascarpone ania maw han mix lawk la. Aw hei naupang an lian chho ve zel a anmahni hna leh anmahni thil tih an buai chho zel a sawi ang khan Zopari pawh hnathawk turin min kalsan ang a tin Amosa pawh kha a hnathawk zo kha inkhelin min chhuahsan leh daih tawh a tichuan dinner pawh kan rualin an ei hman lo ve ve dawn a ni. Bye. Awle hei kan Mizo coffee ah chuanin kalua hi kan telh a he ti laia bur kan hmuh hi chuan hei hi alcohol content eng nge maw zah a awm a hei hi Italian ho dessert lar tak mai Zopa rin a siam fo thin kha ania tunah ani chu hnathawk turin a tlan chhuak nghal tawh a keimahni artui nen ngei kan han siam dawn ni tunah hei ka mix anga Vawiin chu min filmtu ka nei lo vangin hei engmah ka inlak thei lo a, hei artui kha a phuan tha lutuk a tian engmah a tla thei lo kha kha ni artui pawn var chuan engpawh ni sela kan mix chho vel anga kan siam kan siam chhunzawm zel ang e. Awle zan ina chu rawn ei tur kan thenawm te nupa khan hei zing lamah pangpar mawi deuh mai an rawn deliver tawh a, tichuan zan lama an rawn thlen atangin kan thlir chhunzawm anga an uite te pawh an rawn hruai dawn a ni. Sit sit very good stay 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 alright okay girls. Awle hei biscuit te pawn thian a nei a zan in chu a hlim hle mai tichuan keini pawn hei zan in chu Korean barbecue lam kan ei pui dawn a he hlim takin kan han ei ho chho dawn a ni. We really have to give you a hot dog tour. Awle hei thenawm tha tak mai kan nei a, USA ah hian kum thum kum li dawn chu kan lo awm ve tawh a, thenawm tha neih te hi thil awl ai em em a ni lo a, chutih laia thenawm tha tak pawh tak mai kan neih thei hi kan vannei kan inti a, Pathian malsawmna liau liau ah kan ngai a ni. Awle engpawh ni sile hei dessert tui tak tak te an rawn keng a, wine te nen tichuanin chawi khamah keima dessert siam tiramisu te nen kan han ei ho a, tin anni nupa hi international tak mai an ni a, ti mai ila awlsam zawngin. Khawvel ram hrang hranga an zin nasa em em a, tin an pa pawh khawvel ram hrang hranga hnathawka zin chhuak chi ve tho a ni a, chuvangin zan ina Korean barbecue kan lo hlui te pawh tifuh kan inti hle a, a man hla khawp mai. Aw leng pawh ni sila hei Zopari leh Amosan zan inah chaw an ei ve hman lo vangin a tuk lamah lunch ah an ei ve thung a ni. Hei vawiin chu eng lam chaw nge Amos? Korean barbecue kan ei. Aw Zoe nang tui tih zawng em? Aw. Enge tunah kha bawngsa nge bawksa nge? Bawksa. Tui dawn e aw. Ei theuh ru a. Aw nizan lamah khan an rawn haw hun a inrual si lova chuvangin eng eng emaw thil ṭhing awm sa kha an ring ta mai a hei tunah an ei ve ta a ni. Aw kei chuan nizan lamah ka ei tawh avangin hei ka thiannu nen Indian restaurant kan inbul ami ah kan va ei dawn a, ka thiannu hi chaw i ka video dangah pawh lo lo lang tawh thin American Taiwanese kha a ni a hei Indian food te la ei ngai lo vangin kan introduce ve nual a, tichuan kan neih zawh kan hawng a hei dinner a lo hun leh ta reng mai a, a pa in zan in chu Japanese cuisine lampang an siam a, ah zan inah hianin ah sushi sashimi tih te maki roll tih vel an siam a. Tichuan Zopari thiannu leh a thiannu nu kan sawm a ni. Zanina thiannu hi an school ami nia hei an high school kalnaah hian thian hrang hrang te a nei a. Zanina kan sawm bik a hi chu Amos-a te class ami KD ni a. Ani hianin Zopari hi nau ang deuhin en a ti hian hei a duat thiam hle thin a. Chuan a nu nen pawh hian kan inkawm ve fo thin a, zan in chu chawiah kan han sawm a, ah tun thla leh lawkah hianin ah Los Angeles California ah Zopari nen ah holiday ti mai la spring break laiin an kal dawn a, Zopari ticket te pawh hi an nufa hian an tum sak vek a ni. Chutiang khawpa ah mi fel chhungkua ti tawh mai ang an ni a, hei kan inkawm ngeih hle a, zaninah pawh hlim takin chaw kan ei a, a lawmawm hle a ni. Awle a tawp nan Amos-a birthday thla hmasa tawp lampanga kan hun hman dan tlem te kan rawn ti lang dawn a, hei Italian store ah ah kan inbul maiah ah a cake a telh tur te kan han lei a, tichuanin a pa erawh chuan Europe lamah leh UK hmun hrang hrangah te min zin san hria a hna vangin zan in hi hei weekend a ni lo bawk a, a tuka school leh kal leh tur an nih angin ah kan chhungkua keini nufa te leh an thiante tlem nen hun kan hmang ho dawn a ni. Tunah hian Shoprite ah Bawia dinner. A birthday dinner a kan ei tur kan han lei dawn ni kan nufa te in an thian tha te nen basket kha la rawh le aw kan sawi ang khan hei weekend te a ni lo a a tuk school kal leh tur an nih vangin kan han ti vat vat ang a ti hian a siam ang a kan ei zuai ang a an thian te pawn haw leh mai dawn a ni. Umm hei a birthday a a mahina cook vek a hetan a ei tur te KD te Allegra te Desi ten an ei dawn a ni. Zopar te thian dun in a u cake tur an buatsaih nih hi eng cake nge ni ngai Zopar? Tiramisu. Ah siam chawp a. Kum engzah maw i nih tak a tlangval ha? Lo hei la an sawi zeuh teh. Ka uluk teh aw kan chef chu. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Amos Happy birthday to you Are you 10? Are you 11? Are you 12? Are you 13? Are you 14? Are you 15? Are you 16? Are you 17? Are you 18? Are you 19? Yeah. Woo! Can I take a picture before we go to Uganda? Wait, don't, don't do it yet. Be cute. Awle hei Amos a an tawngtai a, a birthday lawmthu te an sawi a tichuanin cake te hi kan ei ho anga an thian te pawh sawi angin naktuk school kal tur an ni a an haw tawh mai dawn a ni. Awle, vawiinah kan video min lo thlir sak leh vangin kan lawm em em a, vawiin atan chuan hman nuam mang tha mutui leh vek phawt ule, next video ah kan inhmu leh thuai dawn nia.